Tawngkam duhtui fo teh, mi huat thu i sawiin ngaidam che mahsela, i thusawi erawh chu hriat chhuah a ni fo ang. A chang chuan ngawi ringa hlim hmel put mai a tawk chang a awm thin. I lo thawn mi ka thianpa, ka lo gpay thei lo aw ka thianpa. Monday lamah aw, rural bank an khar man a hei. Ngawi rawh ka chhiar lo phawt dawn. Ka kal tlai a, ar chu eng nge rural bank. Ngaw ngura bank te pawn te alawm. Eng nge awmzia? Ka nu thian ten. Rural bag a ni hei chu. I thawri chauh pawh ngaithla turin ka rawn call thei che angem? Eee ka van khawngaih em em. I thawri chauh pawh ngaithla turin ka rawn call thei che angem ti ti tap. Tun ang khawvawt leh ruah sur ni te hi chuan pasal neih ve te hi ka chak thin. Lalpa min awmpui tlat ang che. Min kawk suh a. Ka ti awmpui tur ka mamawh than lo reng reng mahni awm hi nuam lutuk. Min hmusit ve mi. Min follow suh followers ka duh lo. Ngati nge A hei la ve lu ve khawp mai. Aw ni hi. Thara khawl hring Thara khawl hring zan lam hna tam thei lutuk a kan la mu hman lo. Engtin nge mite hi hma taka an mut hman bik ni hui ham tih hi post ta a te te tlau hian a chhan chu zan lamah hna an nei lo. A chhan chu zan lamah hna an nei lo tih a ni ve bawk sia. Biak lai ringin a status ah min lo be thut se tih hmang ve ta se i lawm ang em? A chan hi. Ropui lo khawp mai a chan tur chu. Fuh lo rau hian bang chiah mutui em ih eng nge awmzia PM ve ve lawm bang chiah dar sarih PM hian a thawn a chuan mutui em dar riat leh minute li khan a ti leh ui kaw lo ve lutuk duat thinrim tawh lo hram la. Nang lo chu hmangaih dang ka nei fum fe tawh bar lo a ni. A na em? Kum hnih chuang an inthen hnuah a bialnu te kawmthlangah a kal laiin a bialnu hlui kekawr te sen lo inzar phe hlap hlap kha a hmu a, ring tawkin Kekawr te i va nei rei thei em an ti ka chhiar tha leh dawn kekawr te i va nei rei thei em an ti kekawr te case kha kekawr te case kha kan nui nasa lutuk a kha kha chu sawi tawh lo ang khami case kha chu full stop ka dah tawh a fuh lo riau mai a kekawr te hi hriatpui thlap aw tlang ah pawn a hriatpui thlap An chhungkuain an zin. Kawng lakah hotel ah an chawl. An chaw ei an chaw ei kham chu pa ber chuan thleng seng a tum. Nu zawi tein a beng bulah, Pa a, hotel a nih hi, kan in a nih loh hi. A ni a nih chuan ka awl thei tihna em ni? A thei theiin tawngtai pui teh ang. Ka khawngaih e inah chuan a seng nasa thei hnup hnup ngawt ang. Nuthlawi kawng sira a lo men diar diar chuan a duh aiin a sahdah hmuam a la ni mai. Nuthlawi khir lo pawh nia. Ka bula thu te pawh hi ni hrim hrim ang. An men diar diar. Sahdah a nih duh hmel e. Pitar bazar haw tur hian taxi taxi ding ei rawp a dik lo taxi a ding a ding phar a vaivakawnah min dah rawh a tia an in an in an thleng ta ka pi taxi fare a tia Pathian mi chuan mirthei an tanpui thin pawisa ka nei lo a nih hi i mawl a. A tia inah luh san daih. Va chhiar a har reng se. Umm. tlemin hawrawp hi dik lo thin. I lo piang a, kan lawm a, i lo bawk vak thei a, kan lawm leh zual a, i lo tlangval a, bawk vak chunga i lo haw hi chu kan lawm eih lo. Dik chiah. Dik e. Kei chu nui nui bal min ti thei em ka nuih dan khi ka thlak vek dawn. Ka nui a ni lo ka nui nula tawh dawn. Magician ka nih ve theih dan chu ka dawt sawi thiam hi a ni e. A ni tak ang. Ka hre lo in lo ti peih em. A va tui em. Dawt sawi thiam magician a nih chu. India ah kan piang a, Chinese hmel kan pu a, Sap angin kan nung a, Korean angin kan inchei a, Tarzan rilru kan pu a. Dik hle mai kha chu. Vai Tarzan. Vai Tarzan. Tarzan. Vai Tarzan a ni. Zai thiam lo dun bawk sia. Pui lo zai zeuh zeuh ang. In tha zel em? Tiin a va text. Ai, kan inthen tawh. Tinge? Ti vak mah. A hmangaih em che kha. Min hmangaih lutuk a min then. Mak vel a ti chu. In hmangaih lutuk a inthen. Ka awih lo. Ka awih thei lo hei chu. No. A nupui kha a ngam bik vak lo aniang, a fapa khan, A pa, a nu hi i ni hrawn ve tho mi a? Haw room ah insawn min hre vek ang kan nui ka nui ka insum vek a hreawm. Zu hi ka haw lutuk. Inzawh vek mai ka duh. Ui zak lo vei. Ui zu hi ka ning reng mai. Kei chu u pawh hi ka duh lo. Hai, a thianpa bulah hian lapua Lapua cotton kg khat leh thir kg khat hi khawi zawk nge rit zawk ang a tia. A thianpa chuan thir a rit zawk ang chu a la ti hram a. Ui kan naupang lai min zawt ziah kei pawh ka hre hrang lo. Ui a awm vel lutuk hei chu mawl lo. An nu kha zan mut hnu khan a ang zuah zuah reng a. An pa khan a run deuh aniang, a fate hnenah khan, In nu mu pawh chu a va mutui awm lo zuah zuah ve. In nu mu pawh chu a va mutui awm lo zuah zuah ve. A mang a chhia aniang. Kawng sirah kawi sawi deuhin a lo ding a, miin a kawng a na emaw an tia an zawn haw a. Inah an han hre chiang chu a mawng lem vuah lo sawi lek chu a hit thak sa a mawng lem vuah lo sawi sawi ve mai awm kha chu chuli aw aw chuli an chhungkua a thu lo viau aniang. A thianpa bulah kan nu leh kan fate hi chuan fahrawn enin min en tlatin ka hria an ti a. A awm tawh tlatin ka hria tiraw. An venga dawt sawi hrat deuh kha a boral a, an khaw miten an ring hlel a, zan thum an lumen a, a tuk ni lengin an la en thla zui. Zan thum an lumen a a tum a va han dawi va dawi e tak a nih dawn chu a dawheh ve em a nih hi em em in a. Thianpa in nu hmel chu ngei zawng te rawn luih nan a va it awm ve te khan eng hmel pu tak pu ang maw eh a ni lo eng hmel tak pu ang maw rapthlak awm em sual ve khawp mai maw a thianpa hi khai ang. I sual riau mai a. Min ti teh se ka khai zai ang. Chu chu lawm. Nula senior hi an sawi teh fo va, ka thian kan thiannu Lalrinzuali kha a lo va senior awm hi ka ti. A nu pawhin u rin ti hlirin a thlawh. Kei chu Sawrkar tui pawl hma pawh a a hrin lai a mi kha. A pawl a niang ka hre ui ka hre lo sawi lo. Ka tiang lai a nula pawh ka hre tawh. A hring lo a var aw. Ka tiang kha chu sawi lo mai rawh. Tuiso, vinegar leh baking soda thirfian te hnih vel chawhpawlh la. Chuan bel mawngah khan i leih ang a, steel wool in na vak lovin i nawt dawn nia. Kei pawn ka ti chhin a, a fai thei chuang lo a. Ti hian a thar a thar lai a mi thlalak nen ka dah kawp vel mai. Ka lawm tak a. A ti dan chu in sawi a. A reh chuang lo mahse bel thar nen a dah a va awm zia lo tak e aw tiraw a thar lai thlalak a dah dun la ni mai ui ka awm dan hi status kha fb ah an post an tia a grammar kha dik em a dik em ang chu a grammar a hman dan hi dik lo ta mai a grammar kha dik em ang chu. Lo entir lo che a ni ka ti rum rum grammar Lalbiakhluna Iris-i pa khawhar in kan riahna ah kan hun hmangtu in hei Pathian khawngaihna a zarah chhiat kan tawk a a tih tum kha ka hre chhuak a inneitu te lam lamin kan nui zo ta vek a Pathian khawngaihna a zarah chhiat kan tawk a a lo nih hi ka en chiang ka hre ka nui nasa che Pathian khawngaihna zarah chhiat ka lo ngaihtuah lo reng reng a ti a ti mawi lo a nih hi tih awm loh mawi tak a ni. A ni em? Hmelchhia a inti ve deuh aniang. Darthlangah a in en vung vung pah khan tuibur al deuh ka zawrh duh hmel. A ni lo, tuibur al deuh ka zawrh duh hmel e tih a tia. U Vuani thlalak an dah ngei e, U Vuani hian zuar se inhmel. Lo inngaizawng ta ula i buai vek dawn. In la class a mi? Umm, Rayson buhfai a ei thei lo, tichuan i hrethiam uar em a ziat tur chu. Khutah englo ah thawn thawn daih ila a tha ang, Korea ramah Korea awm rawh se tiang chu. Kan inthen chhan maw? Inhriat duh. A rui a ru a rui at laiin kan ni a, a rui at lai bawkin kan inthen kan inthen leh a tawk em min lo zawt min lo zawt kan inthen chhan chu maw inhriat duh a rui at laiin kan in kan ni a, a rui at lai bawkin kan inthen a, a tawk em Min lo zawt, min lo zawt. A ruih at lai hlir an ni. Ehe Google a search a nih hi English translation. Ka rilru na lutuk. I'm so excited a ti. Kai kai kai. Google a search tur ka nei. English Translation umm Ka thlalak ka en theih nan ka glow up ngei ngei a va dik e tunlai chu na kan mamawh tlang lo inti tlangval deuh pakhatin ka sawi lo a tin awm tak tak ang. Tiraw an ti ang. An han hlawhchham chiang mai mai. Sangha man turin an kal ve a, nilengin lui an zawng. Kezi sawm chun man lo ve. Nilengin a lui pawn hmu lo. Khai khai khai. Chhura leh na chhura na ang dawn a ni. Engtia chhura hi a an tia kei chu a ka ti lo fing ka ti. Tlangval senior kha a bialnu nen chance an nei ve. A bialnu khan, Duat condom hmang ang che aw a ti sap a. Ngai lo, kan ngei zawng rel mai mai zawk ang an ti deuh tlat a. A hawi hil ve ang che. A hil hawi. I zakem, chutiang zawng hlir in ngaihtuah sak suh. I ngaihdam sak em. A bialpa sawi hi dik chiah. I'm single please disturb me. Ka mu lo. Aw ah golden tobacco scented khai ni. Ke chu ka bar hat thin ka naupan lai kha kha khami khami ami kha ah ani lo golden tobacco MFG tih vel kha a awm. Ka hre em em. Ka hre tawh lo zawk. Hmu zo lo a zawng ve ni e. Bialnu tur chu ei a pronoun hi mak lutuk. Nuthlawi ber rawh a tih chi zawk. Bialnu tur chu tih hian a reply leh. Tunlai nula chhe lo tunlai nula chhe lo mahse Tukhum a ben chawrh a hmai khuluih thei ai hi chuan nuthlawi an thlan awm zawk an tia lawm. Kan nih loh tawp chu tiraw. Tiang em em chu. Tiang em a. Ka thinlai luah tu ka tawng ngai. Hei. I van che lo e mi va text. Sorry che leh si ka hai che. A sual a tuk kha kher chu ka ngei zawng tak. A va tik leh zuai phut a ni. Khatih zawng khan i rih phawt se i kan lawm leh em em e. Khawngaihin like, subscribe, comment, share in theihna hmun hmunah khan min lo pek sak theuh dawn nia aw. Kan lawm e.